Bethlehem North Branch Kristian Thalai Pawl te ka aw hi chak vak lo a mic kha milo tih rin sak theih deuh chuan ka han ngen ni ta sela. KTP member zawng zawng te leh Kohhran ho te in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, tin KTP tin anniversary kum sawmtlin lawmna duhsakna chibai ka buk tel bawk cheu a ni. In kal zelna turah pawh duhsakna kan hlan tel bawk cheu a, hei kan program pawimawh takah thuhrilna hun pawimawh tak mai Chang tura min rawn sawm hi lawmthu kan sawi tel bawk a ni. Thuhma dang ka nei tam vak tawh lo ang a, Pathian thu kan chhiar chhunzawm nghal mai ang e. He kan tin jubil kan tin anniversary khan thupui kan nei a, tawngtaina chhangtu Pathian tih a ni a, chutah chuan chang inngahna kan nei bawk a, Psalm number 66na chang 20, Psalm number 66 chang 20. Pathian kan tawngtaina hlawhchham tir lova, ka tawngtaina hlawhchham tir lova, ka laka a ngilneihna bang hek lova chu fakin awm rawh se. Tin, Pathian thu dang kan ngaihthlak chhunzawm ila, Jakoba lehkhathawn Bung li chang 14, Jakoba lehkhathawn bung li chang 14 ah hian Pathian thu hian kan nun awmzia min hrilh a, heti hian a rawn sawi a ni, In nunna chu enge ni? A rawn ti te te a, ti hian a rawn chhang nghal a, chhum rei lo te lo lang a, a ral leh ta mai thin ang hi in ni si a, tiin Pathian thuin min hrilh a ni. A bak chhiar tur dangte chu awm tho nangin nakinah kan sawi pah ten kan la sawi lang mai turah ngai ila. Hei kan secretary te nen kan indawr a, hun rei tak a ta tawh. Eh, amarawh chu a tir lehkha khan thupui hi rawn tel chiah lo a, hnu deuh a hnuah mahni deuh khan min rawn hrilh a, amarawh chu a thupui a hi sawi tur pawn kan beisei ber chuang lo che a, i rawn sawi tel thei nih chuan tih thu kha min hrilh bawk a, zaninah hian he thupui tlansan thui si lo hian tunlai a thalai te zinga Pathianin a thu min pek nia kan hriat te Eh, han sawi tel te pawh kan tum dawn a, tichuan tlem a parh zau deuh hlekin zanin a kan tin anniversary thupui hi kan sawi dawn a ni. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. Tlangval Lallawmkima Pathian hnena malsawmna dil a tawngtai turin lo sawm ang u. Malsawmna dil Pathian hmaah kan tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, misualte kan dam leh theihna tur atana Kraws-ah Lalpa min tawrhsak avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian Lalpa nangman Hmun ropui ber rawn chang la. Lalpa, kan Pathian zaninah hian kan thinlung nangman min tih thianghlim sak ang che. I chhiar hlawh kal tlangin Lalpa kan hnenah thu rawn sawi la. Khawngaih takin Lalpa i maicham hmun thianghlim a din mek lai hian i thlarau thianghlimin nangman lo khawih chhunzawm ang che. Zanin kan hun hman hi nangman mal min sawm sak la. Lalpa Bethlehem North Kohhran member te leh Kristian thalai pawl te hi Lalpa i hmingin mal kan sawm a. Khawngaih takin Lalpa an kal leh zel la turah nangman lo ti chak la, lo awmpui chhunzawm zel ang che. Khawngaih min chhandamtu kan Lalpa Isua hmeiin kan dil e. Amen. Sawi hmaih theih loh tur a zaipawl an ngaithlak kha ngaihnawm ka ti hle mai a, bik takin bial zaipawl te zai a pui hle mai a, a conductor kha a tha fal emaw ni aw te ka lo ti a, a vai kha hmuhnawm ka lo ti khawp mai a, ka lang a lang chiang lo nangin hetia rawn ti zauh zauh kha chu ka rawn hmu thin a, zai san kha awl hmel riauin ka hria a, a vai a zai ve theih kha chak awm hle mai in van nei hle mai. Hei in term tawp hnuah in zai te kan han ngaithla ve leh thei a, a lawmawm hle mai kan ti a ni. Awle zaninah hian ah. Thusawi tur chu ka ngah khawp mai a, ka kal rawn kal dawn leh ka inbuatsaihna ah pawh sawi tur hrang hrang a tam em em mai mahse hei dar riat a rawn ri chho vuh tawh a, chuvangin kan inkai tawi deuh hlek a inpawt chhe thui chuang si lovin a hmasa berah chuan kan ti teh ang. A hmasa berah chuan zanina he KTP tin anniversary kum sawm tlinlawmna a A lo inkhawm zawng zawng Kohhran nu leh pa te kan zavai mai hian zawhna hmanga bul tan kan duh a ni. Kan rilruin kan lo chhang theuh ang a, kan chhan theih vek a nih ka ring a. A pakhatnaah chuan, ngaithla aw, a pakhatnaah chuan i piang thar tawh em tih hi a ni. E, tikhan lo chhang ula, e, piang thar tawh theuhin ka ring. Piang thar tawh e, thente chuan e, in naupan laiin i pian hma khan ka piang thar tawh te pawh kan ti mai thei, ka pawm vek a ni. A pahnihna chuan a nih leh zawhna dang leh chhandam i ni tawh em? Chhang leh thei vek ang. E, kum sanghnih hma lamah Lal Isua'n chhandamna famkim min siam sak tawh. Pa thinlungah phei chuan leilung pian tir ata rilru a lo lang zut zut in ka ring, a dik e. Kei pawn ka hnawl lo. A dawt leh ah chuan a pathumna, hei pawimawh ka tih lai tak a ni. A nih leh piangthar tawh chhandam tawh tin he branch pawh kum sawm zet Pathian rawngbâwl hna lo thawk tawh, rawngbâwlna kawng hrang hrang lo pal tlang tawh, chanvo hrang hrang pawh nei thup kohhranah pawh kan ni tawh a, piangthar tawh chhandam tawh te chu a nih leh Lal Isua tan i la rinawm tluan zel em tih ka zawt leh che a ni. Zawhna dang a thluk dang deuhin a nih leh Pathian nen inpawlna nung vawiin thlengin in la nei char char zel em tih ka zawt che a ni. Chu chu pawimawh lai a ni. Chhan har deuh ta em hmai khan. A then chu rinawm zeuh zeuh, e, inpawlna nung pawh nei zeuh zeuh, a hman deuh kha chuanin uar deuh deuhin biakinn ah pawh ka tawngtai ve, ka Hallelujah Amen ve tawh tih te, a tunlai chu a ka tawngtai hlei thei tawp lo mai a tih te kha a in kan nuk tan em? Kha mipa ho kha in search history vel bawr khan check tak tak ila Lalpa tana rinawm in ni thei engem tih te kha rilru awm tan a nih chu. Khang kha ngaihtuahna chi hrang hrang awm tan a ni. Zaninah hian kan nunah hian Lal Isua'n keimah awm reng rawh u a tih lai hian amah ni lovin thil dang khawvel thil hian tunlai khawvelah min bawhbuai nasa em em mai a, sual ni si lo. Tlukpui nghal theih pawh ni si lo, thil dang hian kan nun a chim nasa em em mai a, Lalpa nen hian inpawhna nung kan nei hlei thei lo a, ka tawngtaina Pathianin a chhang lo a ni anga kan ti a, tawngtaina chhang tur chuan Lalpa nena inpawhna nung kan nei a ngai bawk si a. Chuvang chuan Lalpa hlatah hian kan lo awm a ni lo maw? Lalpan, Lal Isua'n amah ngeiin, Keimah awm reng ro, keimah lo chuan engmah in ti thei si lo, a tih lai hian amah ni lo hian thil dang hi keimah nian a lo lian lutuk palem tih hi zanian a hmasa bera uar deuha ka sawi duh lai a ni. A tana rinawm tur chuan amah kan awm a ngai a. Lalpa au ei tur chuan Lal Isua biak phakah Lal Isua nena inzawm a kan awm a ngai a. Chuvang chuanin zaninah hian khawi hmunah ngei awm tiin a hmasa bera point hmasa ber zawhna chu kan khar a ni. A dawt lehah chuan Kan hring nun hi a rei dawn lo. Lal Isua nena nung taka he khawvela inbe pawp a rawngbâwl tur hian rawngbâwlna tur hun pawh a ni ang. Tin, amah nena inzawmna inneih theihna tur hun pawh a ni ang. He hun Pathian ina min pek chhung hi a rei dawn lo tih hi ṭhalai deuh zai hian uar deuhin ka sawi duh. Ka tawngkam hian tlin se ka ti khawp mai. Bible chuan engtin nge a tih kha Jakob-a lehkha thawnah khan, In nunna chu eng nge ni? a ti a, chhum rei lo te lo lang a, ral leh ta mai thin ang hi ni a ti a. Saptawng Bible version thenkhatah phei chuan a sawi uar khawp a, Kan meizial pak khu tham ral nghal mai ang hi in nunna awmzia hi ni tiin a sawi a ni. Hei, rei lo te dam tur kan ni tih inhre reng mai la, then hi chu dam tlang tur ang mai hianin min siamtu ngaihsak reng reng lo hian tunlai thalai te phei chuan hun kan hmang nasa em em mai a ni a, kan hre vekin ka ring a. Zaninah hian i tawp hun tur. Fim takin i ngaihtuah tawh em? Kan zavai hian inzawt nawn leh teh ang. He khawvelah hian i dam tlang bik dawn lo a, i tawp hun tur fim takin i ngaihtuah tawh em? Thil hrang hrang tiin i ngaih a, i ngaihtuahna te, i hun pawh tam tak i seng a, zirna te, i zawnna te, ah, khawtlangah te pawh aniang a tha vek mai kha kha ka hnawl lo a. Kan sum leh pai neih zawng zawng te pawh fate tan zirna kan hlan zo a ti khan phaiah te hmun hrang hrangah kan vawm liam lawng lawng a, doctor ni turin an inbuatsaih a, engineer ni turin an inbuatsaih a, IAS ni an tum, MCS ni an tum a tha vek mai. Chutianga hun tam tak an hman lai chuan Kha kha an ni ngei ngei dawn em tih pawh kan chiang chiah chuang lo a, kan hun leh kan sum leh pai pawh kan vawm liam phal a, amaherawh chu kan tawn ngei ngei tur thihna kan tawp hun pual hian erawh chuan ngaihtuahna pawhin kan seng thui ngam lo fo thin a, chuvangin zaninah hian kan la tawh ngei ngei tur a nih miau vangin Uluk takin fim takin thalai teh u, he kan anniversary kal tlang hian lo in ngaihtuah teh tiin kan sawm duh cheu ni. Hei tunlai hianin thih thut thut te hi a tam em em mai a, kha nikum November ni 24 khan Ka cousin hi a pa nen inkhel an en a, ka first cousin a nia, ka nau bik ti mai la kan cousin ah pawh inkawm ngaih bik kan awm hi kan rawngbawlna pawh min tawiawm ngar ngar thin a ni a. Hmun hrang hrangah kan zin kual a, ram pawn thlenga zinna khatianga min tawiawm thin hi a ni a. A pa nen inkhel an en Arsenal tan em em mai hi nia. A tukuminah te pawh hei ka hre chhuak a, an rawn che tha ve ang reng sia, champion ve sei ka ti khawp mai, an cham leh dawn lo hi ang bawk sia ti hian tikhan an a pa nena inkhel an en kha an chak hmel ta a, a ka zu mu hma teng naktukah hnathawh ngai sia tia a chhuk thla room a chhuk thla kha a room tukverh ah khanin Engtin nge chet sual kan hre lo. A hre hmasa kan naute ho, ka unaute ho chuan a ri deuh rup an hria kha kawng thlangah khuan a lo let reng tawh a, a lu hi lo sawh kha a lo ni a. Mi rawn ko phei nghal a, keini pawh hospital ah kan tlan chhoh pui nghal a. Tichuanin keimah bak phei kha chu casualty chhungah khan an lut hlei thei lo a, a nat em avang khan minute 20 chhung tak tak chauh hi an buaipui a. Doctor ten chhan tur awm tawh lo ni tih min hrilh chu Min deng na em em mai a ni. Tlangval in fit tha em em mai, fit ruk dawn a nia mah chu. Ah, zing leh tlai a uak, taksa pawh uluk em em mai, rice pangai pawh ei duh lo. Khatianga ei leh in pawh in sum a, ah, theih tawp chhuah tak hriselna ngai pawimawh em em tlangval kha a ni a. Zan khat thil thu ah rei lo te ah kan chan mai a ni. Kha kan unaupa Joseph-a pawh kha a nia, Joseph zai hmingthanga kha. Pathian ni chawhma inkhawm bang a haw a. Tichuan, a fapa Tea naupang zawk thil lei turin a tir a, phone a rawn kal a, phone a bia, bedroom-ah a lut phei a. Tichuanin a tlu a kal ta kha a ni a. A tu khan khaw pakhat tlangval pakhat hian mi rawn phone a, Pu Robert i number ka zawng nasa lutuk a, Hei ka hmu ta hlauh a rawn phone ngei ngei che ngai a, tiang a tinge va pawimawh awm ve ka ti a, a chhan chu Pu Joseph-a khan a dam laia biak hnuhnun ber ka ni a, a rawn ti a, e chuti ni maw enge thil awmzia ka ti a, kan zawt chu nimin Pathian ni chawhma inkhawm ban khan thlarau lamah harsatna ka nei avangin Pu Joseph-a ka call a, ani chuan counselling min pe a, Isuan tlang chunga thusawi hmang te khanin counselling min pe mawlh mawlh a, khati mek lai khanin a tawng te pawh kan inchuh a, kan titi tui em em a, Pathian thu kan sawi dun mawlh mawlh lai khan ri deuh bur hi ka hria a. Tichuanin kan ko thin a, min chhang ta bawk si lo a, Pu Joseph, Pu Joseph ka ti min chhang si lo a, ka ngaih a tha ta lo a, phone ka dah kan call nawn leh tiang a ti, ka call nawn leh a, vawi thum vawi li a ring a, a ring ral thak thak bawk si a, midang number ka nei bawk si lo va. Tichuan ka nghak ta deuh tawp mai a, a hnu darkar khat velah chuan a ral hnu chuan Joseph Zaihmingthanga boral ti kha rawn ri ta ut ut mai a ni. Social media rawn darh ta chuai chuai mai a, a dam laia biak hnuhnun ber, Pathian thu hrilh hnuhnun ber kha ka ni a ti a. Zaia kha a hmani lawkin Delhi ah ka awm a, rawn haw chho rawh Bawia Super Trio kum 20 na kan lawm dawn a, kan rel a ngai, rawn chho vat rawh ka ti a, aw ka rawn haw chho nghal ang, naktuk ah ka rawn haw dawn a ka ti a, ka rawn haw chho a. Amar chu kan inhmuh lehna chu tikhan LRM Hospital ah a ruang dai kha a ni ta ringawt mai a ni. Nangni pawn sawi turin neih ka ring. Kan kal thut thut mai a, kan liam thut thut mai a. Engtik ni emaw chuan keini pawh hi kan la tawp ve dawn a ni. A then hi chu dam tlang tur ang mai hianin a hei khilaiah Aizawl khawpui a zirlai te mi hrang hrang a khawpui velah khan leng kual a khi khilai vel bawra lun laiah dawr dawrpui velah khian dawr te kan ei ve avangin Christmas leh engemaw puipun ni te Valentine's Day tih vel phei bawrah phei chuan thalai ho an rawn tei nasa thei em em mai a a then hi chu A Kohhran leh KTP a inhman eng emaw tan mah ngai lo, social media te pawh Kohhran hi ral raih mah se pawi ti lo khawp a, a tawngkam duh tui lo hi tunlai khawvelah te an lo chhuak mek leh nghal a, a then kan inla hi-fi em em a ti khanin a kan hausa deuh pawh a ni maithei a, a then a then kan lo hmeltha deuh a nih pawhin A, hetiang taka awm tur hi chu kan ni lo mawle tih te ka rilru a lo awm thin a. Zaninah pawh hian maw kan hausa deuh emaw rethei deuh emaw a, eng nge tinge kan ti ang? Hei hmeichhia te pawh kan taksa te kan mawng lem hmang leh hmang lo taksa uluk te pawh kan tam em em mai tunlai hian maw hei mawng lem hmang leh hmang lo te kan ti ang kan hrethiam lo maithei a, zaninah pawh in lo thut in awm maithei nia. Inthlahrung chuang su ti khanin a lang chuang lo a, thut hmak mai mah ula. Kan taksa kan uluk a ti hian tunlai chu maw kan tuipui em em mai a, he taksa ral mai tura hi Bible in reilote ral mai tur a nih zia min hrilh a hi kan uluk a ni a tha. Hei kan sawi peng deuh hlek teh ang. Mipa te hi chu hetiang kan han en cheu hei lampang pa ho len te tlangval ho te pawh face wash eng atan mah ngai lo in thu ve thup hian ka hria tiang. Amaherawh chu nupui ka neih hnu hian hmeichhia chu an lo ni lo reng reng tih ka hre chiang ta khawp mai a. Hmeichhia chu ti hianin an mut dawn hian hmai han phih a, mipa te chu kan phih pawp a kan mu nghal mai a nia nia sahbawn pawh hmang hlei loin. Mahse hmeichhia chu ni lo, an han phih zawh hianin tian dressing table hmai an ding an thu a an la ti dawn chuan hmaiah te hian maw thil fim chi hrang hrang hian far an far mai a ni tikhan. An nuai an nuai mahse tisawn kan nu saw chu a a thawk lem hlei lo tisawn tuipui ve khawp mai a, kan taksa kan uluk a tha, mipa pawh kan bang chuang lo, gym ah te kan kal a tikhanin man chawiin thir kan va chawi a, khan kan sek tung mai a, bur dum chi hrang hrang hetiang kan kan chawp kawi te khan kan hawp kan hawp a, amaherawhchu chhungkaw tan hian kan tangkai lem hlei lo then te hi chu. Kan vengah gym kan lawm nih chuan in tangkai ka ring a keini chu kan KTP tan te kan taksa kan uluk a tha vek mai. Amaherawh chu ka sawi duh lai chu engtik ni emaw chuan he taksa kan uluk em em hi a la ral dawn, a la tawp dawn, kan taksa kan tuipui em em hi maw a la ral dawn, a la tawih ral dawn a ni. He taksa hi a thih tawh chuan a nihna takah chuan a tangkai vak lo. Hei thing te chu thutthleng atan te biak buk atan te kan hmang a, ah thutna atan Pathian biakna hmanrua atan kan hmang a, khuang te pawh a ni zel mai. Tikhanin an thih tawh hnuah pawh tangkai takin kan lam a, mahse keini chu kan ni lo. A ral tawh chuan tawih ral mai tur a ni. Ruhro a chang mai tur a ni. Chu chu engtik ni emaw chuan kan hma lawk a awm mai tur a nih avangin Thalai te u, Lalpa rawng ka bawl hman lo tih te, KTP ah kei chu ka tel ve hman lo, thil dang tih tur ka ngah ti vak tur chuang hi kan awm a mawn le tih kei ka rilru a lian thin a ni. Engtik ni emaw chuan i la tawp ve hun a thlen dawn avangin he kan dam chhung tawi te ah hian Lalpan amah nena innei hman turin hun min siamsak hun chhungah hian amah nen hian In lo inpawh hman lo ang tih ka hlau a ni. Chuvang chuanin zaninah hian Lal Isua nena he kan dam chhung hun tawi te min pek chhung hian inneihna dik tak Lalpa nena inpawlna nung nei thei turin i hun hmang la, inbuatsaih ang che tiin kan insawm a ni. A dawt lehah chuan Enge i nun hian a tuipui ber tih tha lai deuh ka zawt leh duh cheu ni. Hagaia khan kan hmu a, Hagaia khan Zawlnei Hagaia kha Lalpan a rawn au tir nawlh mai a. Zawlnei Haggai kha Lalpan a au tirna chhan chu Juda saltang kir leh te khan Pathian aiin Pathian biak buk din thar leh ai te khan khawvel thil anmahni in hai vurna lampang khan lo ngaihtuah zawk a, inchung thuah nei te an lo buaipui a. Amaherawhchu Bible ah khan Saltang kir leh te khan thil sual an ti tih kan hmu chuang miah lo. Anmah lah ni lampang thil khan lo inhai vur ve a, Pathian biak buk a ram der laiin anmahni in te lo buaipui kha a lo ni a. Amaherawh chu kan Lalpa ngaihdan a ni lo va, in kawng te chu chhut ngun ro tiin warning vaukhanna a rawn pe ta a ni. Zaninah hian thalai te u, a bik ten thalai program a nih bawk avangin ka zawh duh cheu chu tunlai hian kan ramah hian a kohhran Krista thisena a din a kohhran hian a lailum a la chang zel em tih te hi ka zawh duh cheu a ni. Tin kan thalai khawvelah hian KTP tih te ang keini KTP kan ti bawk a, thalai rawngbawlna te hian a lailum a la chang tak tak em? Hemi KTP huang chhung activities piah lam kan chet velna, thianho kan inkawmna, birthday kan lawmna, Enge kan hang out na, kan ten out na hmuna kan rawngbawlna hian a lailum a la chang zel em? Isua Krista hian a lailum a la chang zel em tihna a nih chu. Chu chu thalai te u ka zawt duh cheu ni. Rawngbâwl i duh em? Kan duh vek. Amaherawh chu tam tak hi chuan tunlai kan bawl vak hman tawh lo. Engati nge? Aw, kan buai, thil dang tih ngai. Thil sual an ti mi chung ho chuan ti chuang lo, thil sual an ti chuang lo. Thil tha tak tak hlir an ti. Amaherawh chu, nichina ka sawi tak khan Juda sal tang kir leh te khan thil sual an tih kan hmu miah lo. Mahse thil tha ve tho si thil dang an tih vang khan Lalpan inkawng te chu chhut ngun ro ti a, vandai fim te hren sak a, khua te ti kheng hial a ni. Hremna Lalpan a pe a ni. Chuvangin kan tunlai khawvelah hian Haggai hi lo tho leh ta sela, E thalai te u, KTP member te u inkawng te hi chhun ngun rawh u, a rawn ti leh mai ang a ti tunlai ka rilru awm thin a ni. Sual kawng kan dai thu ka tihna chu a ni lo ka tih tawh kha. Kan eizawnna kawngah, kan zirna kawngah ah kan thawk rim em em mai a, a tha i telna pawlah pawh ah a tlawm ngai thei an ti che, a kal hmasa ber, a haw tlai ber a ni chu ah a hnukhar zat zat a ni an ti che, kei pawn ka fak che, ka hniah ka hnial chuang lo. Ka hnawl bawk bawk hek lo. Eizawnna kawngah pawh i buai em em mai a, tha kei pawh eizawngtu ka ni tho a, ram pawn thleng thleng a ka zin chang te pawh awm, kei pawn a tha ka tih ka hnawl chuang lo. Amaherawh chu a pawimawh ber Lal Isua hi engtiang chenin nge i nun hian a buaipui ve tih erawh chu zanin eng sawi tel ka duh, ka zawt tel duh cheu ni. Mahni lo in en teh ang. A chhan chu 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 pawimawh dawn lutuk. Nichina kan sawi tang khan he khawvel en tumah hi kan dam tlang dawn lo la thi vek tur kan nih avangin chu kan thih hnuah chuan Pathian thuina min hrilh dan chuan mihring tan vawi khat thih ruat a ni a, chumi hnuah rorelna a awm ang a ti a, rorelna hi kan la hmachhawn vek dawn. Chu rorelna hmaah chuan kan din hunah tuna ka sawi Lal Isua hi a pawimawh ber tur a la nih avangin he khawvelah hian amah i buaipui hman a ngai si a. Chuvangin a tan hian he khawvelah hian i hun tha lai te u i hmang tam lo palh ang tih ka hlau a. Thil dang tha tak tak a awmna karah hian Isua Krista tan i hun lo hmang zel ang che tiin ka sawm duh che u ni. Tunlai hian kan buai khawp mai a mihring thalai te phei chu hnathawk lo a awm kan zak a, a dik kan thawk tur a ni. Eng emaw tal vawn ve zel kan duh a, kan infuih tlan zel pawh tha a tha. Hei corporate ah hnathawk te pawh mi hrang hrang an awm a, Mizoram ah pawh ah kan la buai tulh tulh dawn a hriat. Hna kan thawk zel ang. Marawh chu zanin a kan sawi tel hram duh chu hetianga mihring kan buai em em na karah hian kan Lal Isua hian kan Lalpa hian amah be pawp tlat a, amah lehla tawngtaina nung tak kal tir a, amah buaipui tur hi khawvel buai tak karah hian thalai rual a la mamawh ve tho tih kan hriat erawh a tha. Keimah leh Pathian inkar a that chuan a tha mai alawm ti hianin kei chuan heti lai thil hi ka ti hrih ang a, ti ta vek ila. A biak bukah, Pathian biak bukah nun chau, nun beidawng a kohhran ho te lo kal ta sela, kan member ten Lalpa beiseiin helai hmunah lo kal ta sela, tunge amah hnen hruai ang? Tunge an chak lohna ta kai khai chhuak ang? Chuvang chuanin vawinia hian ho u Lal Isua hi Kan buai em em na karah hian buaipui tho tur kan ni tih hi i hre thar ang u tih hi uar takin zan hian kan sawi tel duh a ni. A dawt leh ah chuan sual lian ni si lo a kan ngaih ten thalai te hi min ti chau nasa lutuk tih sawi tel hram ka duh. Kan thupui atang chuan a peng deuh in ka hria a, amaherawh chu A vawikhat cho thusawi tur kan nih avangin kan inthlahrung lo mai teh ang. Tunlai hian Setana strategy kan ti teh ang. Setana'n min beih nasa ber mai chu thalaite hi sual lian ni si lo a kan ngaih ten min ti chau. Hei thil chi hrang hrang hi kan buaipui nasa em em mai a, hei viral te kan tuipui em em mai a tunlai chu a then te chu viral hi a subscribe bik a nia nga tih tur khawp a viral hmu chak em em bik thian ho ziang pawhin kan awm a, an nih ve ka ring thian ho whatsapp group ah pawh viral thar apiang chu rawn supply chak bik deuh riau te. Hetiang ho ngat tawh hi chuan maw rawn supply chak ho hi chu eng emaw han ti lut ve deuh kauh mah la, umm lo nui nawn ila hei han tia tikhan an lo inhmu hma tawh em em a, hei ka pi viral han ti kha inhrethiam lo maithei, hei viral tih chuan hei social media thil darh chuai chuai kha ang chi kha a ni ta hei a hui hui hmana kan buaipui vak ang khan mai hriatthiam dan tur chuan ram pumin hui hui kan buaipui kha nu leh pa pawh an bang chuang bik lo. Tiang khanin viral kan buaipui em em e tikhan zaithiam kan buaipui a, sual pawh ni chuang lo a khang viral buaipui ringawt pawh kha a thenin BTS kan khan tuipui em em ram a veng tinah hian army te lo inphum ve leh far thin a, keini pawhin army kan awm lo maw? Han hawi hian army an awm vein ka hria, han sawi dawn deuh hian kan nui nula lai lo army ve leh tlat bawk sia, sawi huai hi har thin a, mahse tuan saw chuan a da tawh khawp a. A army han tih khanin heti lampang ka pi te khan en hian an hrethiam dawn lo hian ka hria. Army chu BTS ngaisang tu pawl ho kha an nia ka pi. BTS kha kan hrethiam lo em. BTS hriat thiam leh lo kha chuan a buaithlak dawn ka hria. BTS ho chu engtin nge kan tih ang? Korean pavalai pawl ho zai ho an nia ti mai teh ang. An zai khawvel ram an la duai duai tunlai hianin an rawn inti thar leh a. Aaa Millennium Centre bangah te khianin an poster te in tar leh ut ut tep tawh maithei ni. Tikhanin kan tuipui em em mai a zai ho a tha vek mai thil sual pawh a ni chuang lo. Kan thiannu pakhat phei chu BTS a kan kal leh lawk nge an tuipui khawp a an member pakhat chu Jungkook a nia. Jungkook a hi engtik lai pawhin ka room a ka lut leh chhuak hian ka hmuh theih turin a awm reng tur a ni a ti tawp mai a. A enge board hmang hian a lem kha a siam a. Tikhanin ama erawh chu zanah khanin thim hnua te haw ve thin sia tifu vak lo niang. A room kawngkhar an hawng kha Jungkook kha a hmu thut a, a phu a phu ta mai a tikhan. A a tifu vak lo niang a dah bo ta a. Tikhanin a Festa an tia tikhan a hmunah Seoul vel board te kal ve thei mang si lo a thian thian nu rinpui te in a uai uai pen Festa te kha lo hmang ve tikhanin kan tuipui em em mai a. A icon idol thlengin a ni zel mai. Tin. Kan thil tuipui sual lian ni si lo kan nun la hek deuh chu maw? Thil dik, thil tha ang a lang tho si. Hei ngaihzawng te kan nei a, tunlai phei chuanin ngaihzawng te hi kan nei hi kan innei lang sar tawh em em e, an ni pahnihsa chu phir an ni anga tih tura inzawm deuh chial reng mai te. Social media pawh a rem leh rem loh pawh tia love sign tia siam dun ngar ngar te kha kan ni hlawm tawh a. Kan nu leh pa te inngaihzawn hun lai nen kha inang tawh lo ni chu hetah khuar inah tian zaipa mi lu inkara mit leh mit an inhmuh ve chak te khan duh tawk em em lai khan keini chu kan ni tawh lo va. Hei tunlai hianin ka pi an nasat tawh zia chu maw an tuipui tawh zia chu kan hrilh zel teng cheu kan thalai khawvel. Hei tuining te an tia tikhan tuining an tih chu kawrin ang hak te an tia, umm saw chu a bialnu in ha rawh a ti nih ngei tih hriat fahranin tlangval sek pui pui ten kawr pink te an rawn ha leh vut a tikhan aw khan social media an post a tikhan ti darh chuai chuai mai a mahse buaithlak deuh ka ti chu veng tin ahin nih ka ring kan vengah pawh sawn a nia. Nei tawh se aw kan tih te hian an ngaihsak der lo a. Nei lo se aw kan ti ten an hmu thei em em mai a. An inngaihzawnna inkarah Lal Isua a lai an dah leh thin bawk si lo a maw? Kohhran hian kan thunun kan thunun mai ni a nihna takah chuan KTP report pawh a ngaihnawm ngai loh hi. Kum 20 chhung maw thalai te uluk deuh ngaithla ro. Kum 20 chhung KTP Central KTP report ah hian biakin en nei aiin hmun dang en nei an tam zar zar. Chu pawh chu in report in nei chauh a la ni. Chung tel lo nen phei chuan eng zat tak hian maw inthlau ang le tih hi ka rilru a awm ni. Kan inngaihzawn nen kar a Lal Isua kan dah hmasa lo a, kan rilru hah leh a. Tikhanin kan inthen leh a, kan inthen thawm lah kan ti ring a. Hei zanah dar 11 vel bawrah inveng nula pakhatin A status ah a tawk a nih chu tih chauh rawn hman chuan an relationship hi chiang ngawih ngawih mai ni. Sawi chhunzawm vak ngai lo. Lehlam pang hi maw khatian tih tawh kha chuanin a ngawi rei duh bik lo lehlam pang party a mipa party kha ka ti mai a. Umm rei vak loh hnuin status a rawn ri ve nghal at a. Single life begin a rawn tan chho tikhanin status ah social media ah story ah ai chiah kan insual kan insual mai a tikhanin A, kan han in block thul, kan in block a ti khanin kan ti leh hlei thei lo an mahni chauh kan rilru a len tawh avang khanin a message a lo thlen mial mah ta mah dah mah na kan ti a ti khan kan message block aw kan phone block kha kan va hawng a message a rawn ri tling tak tak a kan va en a a mahse Pu Liana uai em e tih thil a lo ni leh daih a kan rilru hah leh a min ngaihsak lo a ni kan ti a hei Ngaihzawng avanga buai, rilru na, kehchhia ti te hian kei ve tak ngial pawhin min rawn phone hnem ta khawp mai. A thente phei chuan damdawi ka rui mek a, ka tawngka atang pawhin ka rui tih Pu Ruba ti hria ang. Amaherawh chu ka rilru kehchhia a ni an ti a, a thente chu hrui thual hial chuh ta te pawh an awm. A chhan chu a laiah buaipui tur dik tak Isua buaipui hmasa lovin kan inngaihzawnna khawvelah pawh mipat hmeichhiatna nen kan tlan nasa lutuk a, sex inneih hmain thalaite ho kan hmang nasa em em mai a tunlai hian. Kan report a ngaihnawm lo. Kan rawngbawlna pawh nihna takah chuan maw thalai te aw nung hlei thei lo. Zanin ai chuan chutiang tih tum lo insum tlat, Lalpa tana ke pen tlat, invawng thianghlim tlat mi engemaw zat in awm ka ring. Ding zel ru tiin zanin ka fuih tel duh bawk cheu ni. Sawi tur a tam hle mai. Social media kan buaipui a, zanah rei tak tak kan meng a. A nihna takah chuan zinga kan thawh hma theih lohna chhan pawh hi zanah in phone in hmaiah thia vawi hnih vawi thum a tlak tap tap hma chuan mut in tum lo va, tian phone an tlai in chawi chho hram hram zel a. Zanah Lalpa fianrial a kan biakna hun tur hun tha zawng zawng hi sual lian ni si lo kan ngaih te hian maw min ei sak vek mai a, Lalpa kan pawl hman tawh lo. Lalpa nen inpawlna nung kan nei hlei thei tawh lo. Tawngtaina nung vanah kan chho tir thei tawh lo. Lalpa hian min chhan tur ber pawh hi a hre tawh lo mai ang a tih tur khawp hian nungin Lalpa kan pawl hman tawh lo. Thalai rawngbawltu puitling tak tak nia lang te pawh hi fianrial nunah kan lo pachhe leh tlat thin a. Khawvel thil sual lian ni si lo kan hriat ten kan nun zawng zawng a ei ral a, thlarau lama zung kan kai nghet thei lo a, Setana erawh a chawl ve ngai bawk si lo a, min bei a. Hmun fala KTP inkhawm kum nat ni tawh lo, activities ti hup hup na ni tawh lo, mal tlat nunah min bei a, thalai te u kan tlawm kan tlawm mai a nih hi. Chuvain zaninah hian Lalpa nehna inpawlna nung nei leh turin i inbuatsaih thar ang u. A tawpna atan chuan kan ti tawng e. Lalpa khawih che ti duh em? Lalpa hman nih i duh em? Chutianga Lalpa khawih chet i duh chuan tawngtai rawh tih hi ni ka sawi duh chu. Lalpa chet tir thin te hi amaherawh chu ama biak phakah kan Pathianin a koh phakah an awm thin. Lalpa khawih che thin te hi Lalpa be phakah an awm bawk thin. Keini chu Lalpa biak phak lo ah hmun dangah kan tal hrang nasa thin lutuk a, Lalpa hi kan kawi che thei lo thin a ni. Kan mamawh hunah kan ti chiam dawn a, kan tawngtai leh hlei thei tawh thin lo va. Zaninah hian kum sawm zet he Kohhran pawh a kal a rawngbawltu kan nih mek lai hian tawngtai a, amah nena inpawhna tak tak a Lalpa nena inbe hlei thei tawh lo, inbe ngai tawh lo kan awm em? Zana tawngtai dawn pawn a tha lo ka tihna ni lovin zaninah min veng la tih a tlangval puitlingpui saliam thuak a tih a mu nghal mai. Zingah pawh tawngtai nei chhun chu aw Lalpa chaw leh thil tin reng tih chawi dawn a saliam puan mai. A tha lo ka tihna ni chuang lo. Amaherawh chu khatiang ringawt kha chuan maw Lalpa nen hian inpawlna nui a nei thei tak tak lo a ni. Kan rawngbawlna pawh a nung tak tak hlei thei lo thin. Tawngtai te i peih tawh lo va. Bible chhiar duhna te, chakna te, amah auhna te nangmah a a awm tawh lo a nih chuan Setana hian maw direct in a bei mek tawh che tihna a ni. A takin i room ah te khan ramhuai te hmu lo mah la tlawm Setana lakah hian tlawm i hnaih tawh hle a ni. Chuvain zaninah hian Lalpa hnenah hian haw u, tawngtaina hlan thar leh turin ama biak phakah Lal Isua'n keimah awm reng ro tih ang khan he kan anniversary kal tlang hian haw u, Pathian i hnaih thar leh ila, Lal Isua hi i buaipui thar leh u hmiang tiin uar takin ka sawm duh cheu ni. Zaninah hian hei hobby thalaite chuan kan nei thin a, kan hobby chu thil tak tak kan tih karah kan ti thin a, kan relax nan te, kan awm hahdam nan ten kan ti thin. Chutiang chiah chuan tawngtai hi i thil tih tak tak karah mai mai hetah sirah zanah ti ve zuai satliah i lo hmang tawh nih chuan Pathian hi i Pathian tak tak a ni tawh lo a ni ang a, nangmah hian Pathian dang lian zawk hi a lo awm tawh mai a ni lo maw? Thalai te u, inzawt teh ang u. Uluk takin lo inngaihtuah teh ang. Kan thupui hi a tha khawp mai. I foundation, i innghahna Lalpa hmang la, a hmasa berah Lalpa lo dah zel ang che. Chumi tur chuan Lalpa hi i biak pawp a ngai a, Lal Isua'n khawvela awm laia a hmanrua te kha ama biak phak ah an awm zel. Sawi tura tam kan sawi hman tawh lo vang. A thil mak tih zawng zawngah te khan Lal Isua'n hmanrua hman a ko thin te kha ama biak phakah a tirh phak mai tur a awm te kha Lalpan a hmang tangkai thin. I rawngbawlna in rah a chhuah vak tawh lo nih chuan Lalpa biak phakah chanvo nei ve vung siin i awm tawh lo a ni maithei. Chuan thalai te u, kan rawngbawlna in kan member hla te a hnu kan a, a kaihhnaih a, a Kohhran huang chhunga Krista ang chhunga a hruai thlen theihna tur chuan keimahni hi Pathian nen kan len dun hmasak phawt a ngai. Lalpa nen inpawlna nung kan nei hmasak phawt a ngai. Chuta tang chuan a mamawhtute hnenah Pathian thu kan hrilh chuan awmzia a nei thei dawn a ni. Tian thu kan ti tawp ang e. A kei chu amah pawh hian buaipui Lal Isua pawh hian buaipui ve viau dawn ila, han tawngtai ve viau dawn mai ila, ka inthlahrung a ni lo tih kan awm em? Ka beidawng a ni tih kan awm em? Tin, sualna avang kher lo, tunlai thalai khawvela depression leh anxiety avang ni kher lo pawhin stress maw keimahni min bawhtu tam lutuk avangin thalai te hi tam tak hi chu maw ah kan tension sang lutuk avangin kan chau thin a ni. Kan future kan ngaihtuah, kan hma lampang hun kan ngaihtuah, kan eizawnna tur kan ngaihtuah, a nihna takah chuan nupui pasal chungchang te pawh kan rilru a awm ve bawk. Kan nu leh pa te kan chhungte hriat loh hian thalai rual hi a chang chuan mahni room ah kan tap thin a ni. Thalai ve tho ka nih avangin ka hrethiam, kei pawn ka hriatpui chu a taka tawng ve tu tawh tho ka ni. Zep loin inpuang duh ila chuan kan zavai mai hian chutianga harsatna mahni tawka paltlang chang nei theuh chu kan ning ka hria. A chang chuan kan tawngtai a reh vung vung mai a. Tawngtai ngaihna vak pawh kan hre lo. Mahse zaiin ka sawi duh chu tawngtai leh rawh tih hi a ni. I beidawng a mi? Vawikhat dang thian te u, rawngbawlpui te u, han tawngtai leh teh. Zan em beidawng ru kan awm em? Chhungkua harsatna avang ten beidawng kan awm em? Tawngtai leh rawh. I tawngtaina hian maw nihna takah chuan vanram kawngkhar hi maw a sawi nghing dawt dawt reng a nia. Kan Lalpa hian Inngaithlawm a, ama lam hawitute, an awmdan sualte hawisan a, amah pantute hi anmahni tidam leh turin, din thar leh turin anmahni lam a hawi thin a, an tawngtaina chhang turin a inpei at reng tih erawh zanin hian ho u theihnghilh lo ang u. Hei kan thupui Psalm number 66 na chang 20 ah lehlin tharah chuan tihian a ziak a. Ani chuan ka tawngtaina a hlawhchham tir lo va, ka tan a ngilneihna a dai hek lo tiin a ziak a ni. Kan Bible chuan i tawngtaina Pathian hian a hlawhchham tir dawn lo. A hun erawh ama thu ni a. Ama duhdan hre thei tur erawh chuan thlarau vai awm a ngai thung a, amah nen lo inpawl ang che. Mahni insit he Jubilee ah hian saltanna ruk nei kan awm a nih chuan zaninah hian he anniversary kaltlang hian Lal Isuan a chhuah zalen thei che a. Nichinah Isa khan a sawi tawh. Saltang chhuah hi kan Pathian thupui pakhat a ni. Zanen saltan rukna i nei em? I rawngbawlpui ten an hriat miah lo a, damdawi emaw, mipat hmeichhia emaw thil dangah pawh lo tlan rui kan awm em? Chung avanga tawngtaina pawh nung lei thei tawh lo, rawngbawlna pawh tui tawh miah lo kan awm em? Lalpan zaninah hian i sal tanna ata chhuah zalen turin he kan program pawimawh tak kal tlang hian keini min rawn tir a ni. Lal Isuan chhuah zalen che rawh se. Lalpan a ngaidam thei che. Krista thisen kha nangmah tana luang a nih avangin chu chu sal tang te kan chhuahna atan hian tawk a ni. Amah hnaih la, Ama hnenah tawngtai la, Lalpa, i lam kan lo hawi mai a ni e, i lam hawiin ban kan phar e, tiin Lalpa hnenah tawngtai la, kan Pathian hian i tawngtaina a chhang ngei ngei ang. Ama pantute, Ama hnena lo kalte ka hnawt chhuak tawp lo vang titu a nih avangin Lalpa hian i tawngtaina a chhang ngei ngei ang tih zanin hian ka hrilh duh che a ni. Chuvangin Hola Isua hnaih ila, ama biak phakah a maina hman theih turin Lalpa, Lal Isua Krista hi i buaipui thar zel ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Tlangval Israel a pachuau zai turin kan sawm ang a tichuan kan hruaituin min hruai chhunzawm tawh se la tha nge.